Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole beidon na beidong rin fela zadeng mi beidong kan ni chuan kan ngei tu na to ya lim takanu ya har hle ngei tu na wak kwala thil thalo le beidon na tur clear kan ngei tu a thin chu tianga hun har sa le rom taka kan din lai le kan beidon lai ber chuan be seina nei ram chu thil har sa ber le minti beidong zual tu berani ti chu mi beidong te hian kan hra chiang berome engtin nge kan ti ang malam kan lapan le thayangem kan chezo ta vekem ni a chan na hriat ngal theilo zona watam em kan beidon na chu engtin nge kan ti beidon anga be seina kan nei le thayang engwangin nge kan beidon kan mei hi kan beidong ngot ngai lova a chan thina kan lo cham wangte nol kan ni wangte AIDS, HIV, cancer ngai zong te ne na in thren nu pa in kar boy ri hlo sum le pai thina kan beidon na chan tam ta kom theyome mi kanin anglo ang bokin kan beidon na chan po ai nang lova kan don son dan poi nang heklova ke mani tan theu kan beidon na hi beidon na tham khopalian ani a in ngai nep sak thei ni lova chu tianga beidon na thuk takin min obbe tlat na atang chuan engtin nge kan tal chuang be sena nen kan beidon na chu kan hne thayangem kan la siam tha thayem kan beidon na hriat chian min ti beidong tu thil chu mi zong zonga ainang vek lawanga inang te po ombokanga kan beidon na chan chu ngun taka ngai tu siam that le thei ni le ni lote kan ti danglam le thayani emti te ngai tu chunga kan ril ru kan siam hi poimo hle thina awanga beidong kan ni chuan mi thi thole na chu khovel pi alam chawani to awangin kan be sei na chu ti sa thole na ringot kan da chuan kan beidong hlenang ti dam theilo nan na ka vei to ani chuan ti sadam na ringot ka be sei tlat chuan ka beidong hlen dona chu wangin ka be sei tur chu hriat chian angai hle keima chau hi ka beidon na hian ka beidong lova mi tam tak chu keima ang che hian ka din huna beidong ve mek le chu beidon na chu hne to mi tam takan ti hi kan threng turani kan beidon na chu an hne dan tur kong kan zong ngei turani bok be sei na diklo kan beidon na chan tam tak chu kan be sei dana diktok lo wangte kan be sei anga thila thlen thei lo wangte ne thina mi hringin kan siam that thei to lo le kan thunun thei bak pialam chunga kan beidon na le hlo cham na phei hi chu kan dam chungin na hlotling ngai to don lova kan tumru na le kan be sei manga kan du thu sam ang taka kan chin fel thei to lo tur thil tam tak he khovela hian ti kan hlareng turani chuti ang thil kan chunga lo thlen huna chia chuan be sei na diklo ne na kan be sei lui tlat chuan beidon na thuk zo ka min hroi lu tanga atopa keima ni ngei po in kan thi phang chu wangin kan har sat na le beidon na chu kan hra chianga nga be sei na kan nei le na tur lam zok chu kan hra chiangin kan be sei turani ma chhon ngam ro beidon na hi ma chhon nga manga ya kan ma chhon turani kan thil ti la ya kan hlo chama kan du angin thil thleng lova beidon na hlirin kan malam huna muak thin chuti ang hun har sa le thim tak chu kan ma chhon ngam lova kan nun na kan lak pha hial thina apoi hle thina hi engkim chin felna ni lova damna zok hi engkim ching fel tu ani keini ayana sa zok le thuk zok ami beidong lo cham le tla che zok tam tak hi he khovela hian an oma kan mal tran bik lo ti kan hre turani chuti anga mi beidong le hlo cham tam tak te chuan an beidon na le hlo cham na chu an ma chhona miro pui le en ton tlak ber an ni le thin chutiang mi chu kan ni vek kher lo ani po in kan hlo cham na le kan beidon na chu kan ma chhona nga mi hring nun hlut zia kan jir chua kang beidon na le sual kan beidon lai ber hian sual hian min nei bera thil thalo ti turin min thlem thin mani nun na hlutak mai la turin min thlema kan in ti hlum pha thin beidon na hi sual ani lova beidon na hne lo ero sual ani khovela hian mi beidong ai lo hian lowanga ma se beidon na hne thei tura pathian in a siam mi hring te kan ni sual chuan kan beidon na hi adu thu samani a min hne theina man ro thaber po ni bok kan beidon to chuan poisak kan nei lova a cheber thleng ti kan du mai thin chu wang tak chuan kan beidon na hi sual manga in hne tir kan tum turani lo kan thlarau nun thlenga beidonga kan lo na turin sual hi kan daulet lat turani pathiana chau pathian kan rin tlat chung chuan kan beidong hlen ngai lo
khowela siam that thei to lo le danglam thei to lo thila beidon na le hlo chham na kan lo to ka ni po in pathian nen chuan bei se na thar kan nei zelang kan chunga thil thleng te chu kan hre thiam lovin kan vui hle ani po in pathian nen chuan engkim kan hre thiamin kan pom thiamang kan beidon lai ber hi pathian kan mamo san lai ber ani a kan damna fam kimpo ni bok kan beidon na to ba bei se na nung chu pathian atangin kan nei le thin pathian atang chuan kan hmalam hun kong thim tak chu ti e ni na oma kan kong zo tur kan mu thiam thin kan beidon na chu thuk engang ma se beidong rum turin bei se na in ei lui tlat te ang beidon na ti beidong thak turin tran la ila pathian rin chan tlat chungin hne na hladau kan cham don nia politician te in beina ma mo ka chak chuak skywalk le rope chungchanga politician then khat in beina thleng mek ni a hriat ani a kot hiala thleng to bok ni a hriat ani abik takin sarkar na phong lo chel to tu te ve congress le MNF party te pani inkara hian hetiang hi avoi khat thlen na ni lovin hun masala ma po lo thleng zau to ni a hriat ani a top dane ro mi puilamin kan hremu malme uthin lo tunchuma ero hi chuana tira tanga top thlenga mi puilam point kan hriat ngei han be sei ngotila thil ni na po chiang taka hria ina diklo po chiang taka hriat in be sei ila tha ange herop boy siam na tur hian central sarkar atangin cheng nuai sang khat jani somli pakhat point pani pakwa chu Mizoram sarkar congress ina donga chuti lai chuan na thok tu JVNEIP hne na chuan kan sarkar chuan central atanga kan poisa don aya cheng nuai somsari paruk point panga bial jeta tamin poisa ape chuanga ni ome chutiang bok chuan skywalk siamna atana central sarkar atanga cheng nuai jani somli pani point panga bial lai mai chu min ron pe kani lain Mizoram sarkar congress ministry chuan na thok tu hne na cheng nuai jani samret pathum point panga biala petlat mai bokani chu an na thola chu mutla kaloyo ombok si lo tho hun chung sang ni som pasari September thla atanga thla som paruk chunga tho zo tura soyani a voin ni thlengin tho zo ala ni lovani hetianga kan poisa don aya kan pek chu atam viau chan hi riat thiam har takani a sumpek chua hun la inang thlapa soya han ni le ta zel bok hian omzia engemota ka omni arin lo thei lo ani phata keini angrual tan chon hriat thiam har tul mai keini angrual tan chon hriat thiam har tul maya angai na reng kan hre phak ta lovani chuti mek lain rin hel kai deuh ni a hriat tela chuan court lama kalan chawin CBI hial chhuitir ngei an han du jok mau mai boka hetia ngai mai chuan he thila hian a film hetia ngai mai chuan he thila hian an film ani mai om mangya ti thei lo film ta ni sela court lama po hian thiam lo chang ta zel po ni sela Mizoram mi puite hian choi moi tla ka kan nga ya ngem pangpar thri or tir tla ka hian kan nga ya ngem ti te ril ruwa ron om ngal bok tu te emo chuan u chuak takin tol lo puan te hian lo in ba tir le mai ngem ti te poril ruwa oma Mizo te aya politician te u chuak taka choi moi ching hi namdang anom ve angem ti ka ngai tu chang om fo zeltang an ron chua po a lo halelui du khop nam kan ni tlata wang hian kan in bol deu ma empo ati thei bokang chu wangin tuna kan politician than khaten in beina man ro atana an man mek po hi court lamin felfai takin an ron ching fel tura ngaila mi puilam po in thudik tak kan hrengei tura lo ngai ta ila thang ani lova hautea azuzi le hlau chuan kan politician te hirin ngaman har to ngotina rin om tun malama hetiang thila lo thlen chang a top lama azuzi thu kan lo hriat zau to awangin tun tuma hi chuan ni to lo hram sela tu om ngot mai OPD floor khat bo chung changa te po khan tu te emo chumwal pho ngei tura ngai an ni lain engtin nge top tak mai kha agriculture department cheng noi somruk pathum emoni bo chung changa inquiry commission meu kan handin nuwa po khan engtin nge atop dan kha heng chau lo po hi soi tura lo om nual ome tuna ero hi chuan thang thar te ngei po ram le nam mangai na konga an thang har to in ram hi an vei tak zet to a chuti lain ram hnuai zia anga kaltum kan politician zinga an la om thlat hi chuan thilkal to chu soi po tu lawa ngai ta ila kan hun ton me ka tang hian hetianga politician te inkara in beina tura thila lo om hian fiafel fai takena top na hi hriat ni thin sela amol phau tur po mol phawin thudik tak hi hriat ni thin sela ram hruai tu te hirin ngaman ni le zual thayang chuti lai chuan political party lamin anma ni zinga sual in thup tumna om lo bok sela an zinga kut kem na yemo thiang him tok lawan omani po in an thlawang hawin au big lo se pathian thu apo kan mu Israel sipaiten khotero te ai khwa an hne lo khan kha an mani thiang him tok lo wanga ni
an zinga mi pakhatin puan man to le rangkachak an lo pai pon ruk wanga ni kha politician te in beina man ruwa hi hetiang mai mai ani tur po ni lawa mi puitana na an tho that le that lo lama te hian in bei tur zo kan ni kan party lian pani te in beina man ruwa ngei po hi kum som ve sarkar na an lo chan to an na tho thata te khan ni zokin mi puya dibe te hial nei zok sela a thatura ni lain tuna chuan an thil ti suan in zon sake moti mai tur ani zok hian kan thlen chin la san lo ziamin hriat tir thayang zoram maso na turin hatam takan lo thok ve to a mi puilam poin anzar kan zo to reng boka ma se chu aya than na tho tum zel zokin voin ni hi thleng ni zokila chuan heram hian na sa takin ma kan son ngei na rin om heram hian mangai na tak ne na ram hruai tu amomo ngoi lain kan ram hruai tu te zinga ero mangai na pian pui hau lo ang maya thil ti theina manga ram soisa ti hi amoi lo dewem chutiang anga om kan han hriat hian thin lunga na thina ni chutiang ai chuan ram ta nan thei to pan chua voin hun hi min thlen pui ani ti mi puin hre kan ram hruai tu te hi mi zo mi pui te hian tun ai hian kan choi moi na sa jok nge yang